thingpui dawra thawm beng chheng an hre thin ziak tu LD mar ton hriat hi ngaithlak nuam ka tin ka ngai hlu hle maya eng po an lo chua hian ka hmai ngai lo tila ka soi sual lo wang a chan chu ngaithlak nuam ka ti ber awang ani a ziak tu le a chiar tu te hi mihring ve bawk an nia ti sual chang po an nga vein ka ring thin mani ngai dan ani lo le du khop lo om chang po in a sot lo zonga in soi sel mai lovin a tha zong in fui thiamila ma kan son tlang nge yang tuna karon soi tur hi aizola thingpui dawr pakhata thil thlenga nia keini po kan chol ve fowa soi neu neu chu om fo mai angak thin tu pakhat hi aboral to ni ome thingpui dawr hi abang le achung rangwa ni na chuat chu thing phel la nia bathroom lian vak lo om bok abul chia inami hemi te hian thom hi an hreber thina chuna po thil danglam hi a thleng fo mai tum khat dor bul chiami nu pakhat chu awa chola thila eilai chuan angak tunu nen an ti ti siam siama chutia an ti ti pa thil an eile tur chu a thil eilai plate chu alo om son dai mai ni chu a hma luka om reng si chuti anga alo in son ngot mai chu makan ti hle maya hei hi abul tan na ni tum khat chu dora chuan chol po anom thup mai chuti lai chuan chuat chu in noi lama tang chuan aron ri pop pop maya dora chol ve me chhia te chu an lo tre thot mai dor nei tu nu chuan avan mak veo atok toe antia chu ve le thom chu are ve le mak mai dor le in hi ain zomani zan mu tre nuwa hian thom hi anasa theyem ema babu hanin keuri te hi hriat tur hi awm ngun hle maya hei mai hi lani lo zan khat chu thom anasa zuala mihring pa ngai an han cheang chi hian an hriani hemi zan hian thingpui dawr nei tu ten an fia ti hian dawr nei tu ma kimi chuan a soyani zan kan mu tre nu in dawra chuan meichhia tong long long thom kan hria ka chung te po khan an hreve thowin ka hriani thil te chu a in kang ri sor sor mai bok kan pa chu kai harin thom rik na lam chu ka ko ka kan pa po chuan a hreve ni ngei turani si de chu la dim te te in dawr chu kan pan phei ta ni thom chu ala om renga bungbel po chu ala ri rek rek mai kong khar chu kan han hong phuta dawr chhunga chuan tu ma reng mu tur chu an lo om lo are mak mai bok sia ma se alo mui chak chak mai dawr chhung chu kan han ti fel zung zunga in chhunga chuan lu kan tum maya chuti lai chuan thingpui dawr hnoi zona chuan lung che taka in nit fai fai ri hi kan hrezom le zat maya chu tunge kalo ti thuaya kan pa chuan tong lo tur chon min lo ti wata kan pa chu in hnuai chuna lu thlani khuma chuan kalo nga krana dora bok chuan lung che taka in nidri ka hreve le ta kan pa la khan in hnuaya ain dai sia ka kalngam to lo hrim hrimani keima chuan reibak lawa chuan kan pa chu ran le ta thom khai lo hria im dor chunga khana in son daya atia ke chuan hria ma se kalut ngam si lo lom kalo tia kan pa chuan in hnuai ka om lai khan dor chunga khan om anom ngein ka hriani chuat onga tang khan karon bia ka mu chiang thei si lawa chuata khan ave ave mai alandana chuan pon fe na pheng ni na hriat ti in dor chu pan phei lein an hong hala heta hian alom thil mak deuh mai kan han hriat tak ni dor chuata chuan ke hniak hi alo om nuai maya ave na sa hle ti chu hriat kan rin ber chu kan dor lo ngak to thin ma mi thla nge ani kan ringa atu zinga chuan thenom nu chu lo lengin ati ti siam siam mai ni zan chu in van tu lom ve dar som pani bor vela te khan ei te kha in la siam ani oma karon leng phei dona mani o kalo tiril ruwa kamu hil theilo ninglu tuk nen aron ti tamai
nia mengrei khop mai tin kan lo chang ve tok mai thenom nu chuan ron soi chhun zom lein khuma kale lai chuan inin hau nge ni lung che taka tapri kha ka hrele loi sia anin ti thiam lo nge niang o tunang huna te tin karon leng le du talwani atita ni chu keima ni chau lo pon thom chu ano hre ve thawa lo nia ni khat chu mi khwal kan ne ya mi khwal ti mai la kau fa pa zo kani puite a nin kumsom ni paruk vel chu ani ve to ome chhun lama dora min pui ve thina a felina taima kan tangkai pui kher mai zana thu thleng se ya amu mai zela zan ni ariana chuan thom chu a hre ve ta dor chunga lekhabu in keuri le rampam kan dana le engemo in pothari chu a hretel boka miswal chu anlu ta riak ngai na wa en wata tu ma chu aba mulem hleilowa atuk jinga cho kani laina soi chua kani keini ho chu lo nui ma in engma ni lawang saju vela niang kan lo ti sam eta puite po chuan ani mai thei ati vele tamaya chhun lama chuan ni lengin dora kan chelea puite po chu a ha ve khopang le zanalo ni chuan chhun lama kan chaw bok nen kan mu ma hlom phian maya puite chuan tv a chuan engemo enin ameng rayani ome hemi tum zat hi chuan puite chuan a hlau deuh thil atong ve datlat mai ama soyang hian dale mai la in khelenin kameng rai hle maya dar khat apel to ome achang chuan kalo ching le sak thina hemi tum hian champions league enin ka hria ka hara ka en le mai zela ka chin duar lai chuan thingpui dor chunga chuan phun risep sep ka hreta ka har ko ngalin ka in hria thom chu chiang zokin kan ngai thla phun thom chu ani ngei mai bungbel te chu khoiri tu omang hian ari le ral thina te pa chuan tui chu ain her hong bok ka hlau chu ani in ka in hresi lawa ka khur derin ka in hriani adu chu ati zota nge ni are le deta ma se are rei wak lo dokan ne thu thleng in potol ri ka hrele ngala kameng tang hru to mai tunge om kan ti chuan thom chu are le mak loi sia ma se are rei lo chuata kelonga kal ri thlep ri ka hrezom le ngala ka hlau ve to hle mai kani chu kan kowa ni lo thote dora hian omin ka hria ka tia kani chuan light khon la lo en mai ro aron ti ni chu hlau chung chuan dor chu hongin kalut ngala dora chuan engthil dang lamma ka mulowa in bet hom le bongbel in rem fel ni om deuh te kha ka hre chiang sia ka tiril runau no mai makti tak chuan ka hoi vuala dor chu kharin kamu vele tamai ani kar khat don chu avele to em ma thil dang lam kan tong talem lowa puite po kar thara chuan ho tum ve to ni zan khat chu dan pa ngai te pokin thil dang lam le mak em mai kan tong le ta puite chuan zan re a thomak deuh ka hrezi maya zanin chu dora kan riak te ang tin dora chuan ria tum ta kan lo en liam ve maya ke ni chu kan mu re le vek to zan tira acha kan nuai lok vek to boka puite chu ariak tak nge ni zan re a chuan aron tre ta thak mai kan tho chuak ngala puite chu alo thu wo mai le tu ver lam chu alo en ku maya atira chuan tongna chang po hrelowa nakin dawa chuan puite chuan ti hian athil mole ton chu asoi ta ni khatia kamu hil ve maya chhun lam lo tho chau ve bok nen kathil sin lai pot tu po ka ngai tu chang lowa ma se voilinga don kapuan sin apota ka chuan ka hlau ru ta hle maya ka o te thianin ka rizai sin po chu ka del kil thlap to ni ma se ka ke pha chu ron hiat tu anom le ta tlat mai le thilina tai mai niang tin ka ke chu kan tom dewa kamu hil le suar to chuata thleng tlari thuai chuan min ti har zok maya ka tho chuak pe chuang lo mu thil tumin ka in kho mak maya mu chu khoilama ni ringot mai ka pia dewa do kan chu
ain potol ri rok maya tunge tin ka thu chuak ngal ka thawa min man tla to maya hei ai ma ka hlau zok le tun thlenga ka thei ngil thei lo thil chu ka mole ta kani countera thutna thil lei zo ten poisan pekna cher chu thu anom ni ngei turani asulai lai mai le ka ba huan dinga ka ba thut bet maka cher khoi che tu ombok si lo bulop lop mai chu hlo om takani hanin chan ve chin ma teu den deuh mai sin ka vuana ka thut bet ringot boka chuata thut thleng te kan da chu ama chuan ain son le tariai re mai le nortol tu chu an om ang ka ti ber maya ka hlaulu tuk chu ka tre thot ta ni ati ta ni keini pon ma kan ti hle maya puite chu a hota keini po kan buai le ta sot mai thom chuan milaki an san theilo dorami an chol thep thop lai te hian chuara thleng te chu aron tla le top zela fen te chu amai na lo bir le top zel bok dora lo chol te po an hoi phok thei khop mai engma la chu kan soi ngam si lo thu hi alenga kan thing pui dor pon soi sep chu kai ve ta ma se ashinga shana engma mo tur ombok si lo chu han pong po hlau na chan tur po om chuang lo wa tu kha chu zinga dor ka hon chuan kan thil zor ho chu chuata chuan alo thal rum mai ka fa te ho ka zo lain tu man ka ti ani anti box si lo wa karem thale veka ka boi pha zek mai zan khat chu kan pa hi na thila zin dai maya ka fa te pathum nen ina kan omani hemizan hian kan dora thok mami alo riak boka tv ena kan thut lai chuan dor chunga chun ri rak rak hi kan hreta dor lam chu kan hoi ngal thap maya sazu ni tura ngain kan ti ti le bor bor ngala dor lai chu kan ti eng thung engemo thoma tama wangin kan ti eng thina ni anu da wa chuan mishing han vei thom hi kan hrelia dor chunga bokani chu mai chu la ni lo lekha hanin keuri hi kan hrezom le zata mami wainte sazu nge tin mami chu katir kal ta ngala dora chuan engma mulo nge ni aron let le maya ka ngai chu a thatlat lo mai engemoni hian min mol tlat maya min thireng tu chu anom tlat hian ka ria karinang ngein dor chung lam tang chuan tuemoni hian a ong lai tang chuan min lo bi ku mai ni chu midang ho chu kan ko mu vea ma se mit khap kar lek chuan alo bo reng to mai muangu ka tia kan mu ta nga la mami chu thut thleng se a chana mu maya ruma lo mu ve mai ro kan ti lain atlom ngai ve tlat box sia hemizana tang hian zan khat ma aron riak du to lova annuwa enga tinge iron ria du to mi lova ka ti chuan ti hian mami chuan a soita ni thoma tame mai dora khan mi an lu nge an phun sur sur renga a chang le a vei kwal le thin ka hlau ka in khuwa ka in khu than me vek zel ka chong trai mol mol boka dokana bible kha ka sira ka da makdeu main ka mu hil thei ta ni ka har le chuan jing lo ni to in kalom hle a tin a soita ni hemi tu ka hian upa pakhat chong trai turin ka soma kanu pa chuan a thian pa tharau mi deuh mai aron hruai tel bok chong trai na te anei nuwa chuan in chu hlan thiang hlimna an nei le a heta chin hi chu thil danglam le mak eng ma kan tong to lem lo kan rin ber chu amma kan dora thok boral ta thla ni nge in kan ring ani kang bur luya padar te nen kan chakai chhitina kan thil ton hlo om ziak tu ld mar he thil hi atak nge kan ton ania voi khat karon ziak towa ma se amu malawak lo ba ka akim lo ema wangin du thu asam san lo bok nen karon thual non le don ani mishing ming le kho ming po ka thak dang lam don lem lo wa apa ngai ve karon mang don ani ka ming hi samuel ani in ela min ti mai zela ka kalpui hi padar te ani kangbur lui hi khozol rama om ni in ka ria muncheng konga kalphot nga in damlai lung phun thlen ma dewin dinglama apeng ani keima ton nge ni boka
ring hlel chuan milo be mai don ania thupuya lut mai la ka kalpui pa padarte hi taima em mai nia akut po ramlama chona mui khop mai be ai thanga kam thina aw sa hi inlam pa kan lo zor sak thina tuna chuan padarte hian min boral san to ni kanin upat leiviau na in kanin kom ngai hle maya ka ui khop mai kum sang ni pani kum ni ta in ka ria class 9 ka zirlai nia october thani ta in ka ria school kan chola ka thian pa padarte chuan chakai chhit puya miron soma khoyange kan chhitang ka ti chuan kang buluya kan ti dewa hatia choi khama chuan kanin zui chuak ta nak mai kang burlui hi darkar ni kalvela nia muncheng konga tanga kan pen nu loka chuan ai bu kan la chia mai thein kan siam sa ve kani kan man mo lu tuk lem nowa khuwa nga thimangai don thowa tlaya chuan ai bu chu kan chia thazela sanga po an tam phian mai kan chia zawa chuan munrem lai dewa mei chemin kalama kan man sa chakai chu mau thein kan chhuma ka voi khat chakai chhinna ani bok nen ka trishu maya thim hi ka hlau ma riau mai thla chu aeng ve roi maya mau ka ra chuan thlaeng zung chu aroin kholu chung maya kalung te lam chu aleng zo kani mei ka nai lai chuan kan thlang kormong lama tang chuan tui rondai ri chho bor ri kan hre thut maya chakai chhi chu anom ve ni don chu ati maya athom chu aring phian mai le ngal ka hlau ang reng hle maya kan bul chu aron thleng to do namo kan ti po chuan aron thleng mai lowa laita kan han chun la chuan a mu thei mai si lo kan bul loka chuan thom chu aron nei reng mai bok si khuwa chu athim chiang to cho chu kan neya choi po atui du ang reng cho kan nei lai chuan kan thlang lama tang chun papakha thei aron chho lol mai le angoi renga kan mei chem chu aron aya lelam hoi chuna thurun mai padara chuan cho te hi lo ei vela a hantia min chang lem lo wani engei ti iwan tlai ve anti le po chuan a room deuh mut ringota minute nga vel a thu ome a thau nula korna lam chu apan tangal nul mai ke chuan ram huai ni lo mo kalau ti thuaya padara chuan ni lo ve lui kal ve tho ani don kha atong theilawan yang ati taringota ma se thilmak em mai chu kornara pan lai khan lai ta keng mi alawa mishing pa ngai tan kalna chi ani lo shima tui chu adai ri chhole bor thina mak chu kalo tinge mai padara chuan katong pho to lom engma lo lo ti min tong thamona ma se launa chuan min man tlat mai lau angalan chu katum bik lowa cho kanai khama chuan kan bula tui chu aron dai rile bor mai le atui per po chuan miron per theya kan mei tu po chu aron per resor mai padarte chuan tunge ni anti vin thaka kan bul vel thing na chu ari suau mai ka khur der maya ka mul thi ta chu ading suau to in thup chu tum veu mai la ka o chu a khor na sa le maya padarte chu kan thlang ta ba te chuan kalin anen kual vela ma se engma mu chu anei lo nge aron chhole maya ani chu mai enga chun kan ena ama hi ram huai te hi alo ni rengang a tin kai ngai tua buaya lo ni tak ta se engtin nge ko mang tin kai ngai tua ka hlau nge mai ma se lo ni lo maya mei chu kan vur bel hlua han en nan chuan alama de ubok sia mei po chu al eng hlua to ka thla chu atimuang siai theni ka thla chu amuang rei lo kherasin kan bul loka tui chu vomri tu anom ti hria tak hian aron vomri bur tamai ka phu chiang hle maya atui vom per chuan keipo milo pera kan mei chem po chu aron per na saboka niang chu ari sur theyani padarte chuan tungeni enga tinge minti boirenga tinan au thata thom chu are mak mai kan bul vela nim na te chu ari sun maya
kormong lam chu an pan ta nin ka hria ke chuan kanin to mai don ami helai bo ruak hi arit e mai kan tia ani po chuan apoi hleinem atia kanin tran ta ni alui chu midangin anlo la chit lo nge chakai chu anlo tamin anlo lian hlom kher maya achan ve don kanin ang tia chuan sathaip chan ve chu kan man der to nakin dewa chuan luimong lama tang hian thom tuidai ri bur burri kan hrileta tu chunge niang o katiril ruwa padarte chuan lo nga pa in zoimong in lo en chawang atia kan en pa zel boka thom chu kanengina achun phak lo china chuan are mak zela tlem kallet le in light nen chuan an en kual vela tuma motor chu anom box silo abo ruak chu are du ang reng khop mai kan bul vela nim kar tang te chuan minen tu hi anom nge ni mit ni om tak hi ka mule thina chung mitela chu ain son kual zut zut zela ka hlau khop mai kanin le tran chau tia chuan padarte chuan miron sunok mai ka perdor maya ka trering kherasin tunge ni tina au that that bok padarte chu athin rim hle tia hriata kan mei chu tuya ka chia athi mak mai bok si ma se torchlight kan keng hlova ka chhun kwal pup pup to mai thom chu are le mak loi si ani magdo mai chu padarte an miron sut zorwal khan mihring hlim thlang deuh hian chak deuh miron kalpel thuak hian ka hria padarte gamcha chuan kan mei cher puan hu chu kan thla ka kan kal le tamaya kanen thuak to ni kan chit ran na po kan thleng don nai to ti buai tu em kan tong to lova ka thian pa ti mai to ang ani chuan eng mo hi chu ka tong ve pho thina maniaram kal thang na chu amai ro chu zanin ang em hi chu kala tong ngai lo ati ve hial mai kongpeng chu kan thlenga kan thu ha chol wanga kan phur zo tok velang ve chu kan manani korte penga kan thil chi haute chu kanin koi pe to lova kan thutlai chuan nichina kan cho elaya lo thu chol pa bok chu aron kal le hlul mai le ka thian pa chuan iwa han man mo ve ho rolila alo tia achang lem lo arum le mut maya min kalpel maya makle deuh chu athim sia lai keng mi lo bokina kal le par to ni chu mai pola ni lo kong kha nim ve tho sia akalpa atai nim ho kha an chemi lo bok mihring pa ngai ni karing lo shima ka hlau ngang aniang chu ka thiana chu kanen lea ram huai chu alo ni thu tanga ka ti le thina ka ti na chan po lo ni ta se ka hlau dan tur ka ngai tu chin vel wangani kan kal le ta dar kwa do na kong pui kan thleng chowa ka tho huai mai meijuk ta siamin kan zu wanga thla chu amuang to nge mai kan chol lai chuan mun cheng lama tang chu motor ri kan hria anlai tina achun po kan mu thei to ma se lo thlen ti anei thei lo renga ka thian pa nen chuan a accident nge ni thui lo deuh hanin chinang kan tia kan han en vel po chuan motor thom le accident na hnu ma kan mu lo shima engma ni lo top hi tin kan ho tanal na la in kan thlen po chuan manin ka ho chho ngam to lova padarte chuan kanin lan theina thlengin min han thla nge ni hemizan hian chawvia ve ti lo chuan kamu hil thei der lo mai kan mu hil don thina rama kan mu la kha ka mu zel maya a mel la chu alo dang em mai le ngal hemi tum hian kan khua chon mi thi kan lo nei reng maya ma se kha pa thla kha ka ti dot ngam lova heta chin hi chu kang bu luya hian ka kal ngai to lo shimani dam do ina thla tun chuma karon soi tur hi kan kom chak nu jam puina fano pang ber nei chuma aizola dam do in pakhata thil ton min shilania keima to nangin karon da le mayange kumsang ni som jun thla khan ka fano pang ber nei turin aizol lam kan pana kan kho chevela po dam do in chu om ve tho ma se ka chung te chuan in siam ngal te ngai don sia mun pui nge chu thiam po an thiam de wang chu an tia wangin kan pa le a farnu nula ve oi to te nen chuan kan chuk ta ni
veng lama kan chung te kan zuk bela atu ka kaini po chu damdawi lama chuan kan han chowa nau chu alo hram ve to bok nen min lo admit nga la mi pai min om pui thei lo wangin kan pa pharnu chuan min om pui ta ni kan pai ro kan ma mo ve lam khom tur chuan kan ti ta ni zan khuwa kanom nuwa po chuan na reng reng kala nei lo wang chuan doctor chuan zan tran tira tang chuan veitir mai ngai don ani atia heti lai hian nau nei zo to te chu an chuak deuh renga admit thar po anom ve reng bok kan mun na khumbul chi a chuan scholarship lam ani ta in ka hria lo palo ti hria tak mai hi an ron admit ve a anui na soi mangin anau pai fel lo wang hian anin entir zengin zai po ngai hial tura an ngai alo nia ti chuan kei chu tlai lama chu min veitir ta ni ana ve view maya ma se pathian zara nau nei hi ka har sat lo hlawa atuk jingdar sari vela chuan tluang takin ka nei fel ta ni kabulami chuan ave ve to tho nain nau har chi ani nge yang le asot lo hle maya zan khuwa chuan a rum maru mai ni zan lai vel ni ta ome keini kha chu nau nei fel to ho omna lama min son phei to a har sat na dang kan nei lo chuan atuk lama chuak mai to tur kan ni tui taka kan mut lai chuan nau ve me kho omna chu an ron ri hlut maya zaina rum lama an ti ri te chu ka hre thei kan bulami nge khani tura karing mi maya karing sual lo kher mai zan lai laya emergency a inzai an nia tuma mu hil kanom point ka hrelo kan ngai ven thak maya dar kar don aliam nuwa chuan anu le no te chu an chan thei tangang lo ti tho chu kan hreta mei cherwal om khom ti taka insum thei kanom lova kan trap clear mai she om du tak chu ni keipo chuan theile theilo chuan ka wa thla veya kan hriat ngai mi ni ma su se nau pai hun chung she om tam tak pal tlanga an nga hlel ber a thlen dona theina an han tok chu nu ni ve tho chuan ka hriat thiam pui ve hle chuan ka in hriani atu kholo war chuan keini po in lama kan hoa zandar khatvel ani ta ome ka zun chuak lutuk chuan min ti hara zung tura ka tho chuan midang chu mengan om to lova midang ti har hlau tak le thom dim tak chuan ka phei them mai bathroom hi commode pa ngai le European type omnang kha kanu te hian an nei hranga kala thut tun theilo wang chuan European type zok omna chuan kaluta ka thu felvel chi atia chuan commode pa ngai omna toilet lama chuan damdo in kanom laia boral ta nawa veilaya arum thomang chi kha ka hreta mai ani chu ka zun chung zong chuan ka hriani ka cheman mo thei bok si lo ka tha te khura za po soilovin kan pa chu ka aw ta to mai kan pa po chuan miron hruai ta ani chuan ka kai tho mai lo wang chuan min hawani ka thil hriate chu in thlasung deuh tak chuan ka hrila i taksa chak lovin i hre chuala niang thla om lo ati muka min mut san le ta dai mai keipo chu kamu hil zui ve le maya rei po kamu hil kher lawang ti a chuan ka beng bula tong ri sur surang hian thom ka hrele ta kamang hria deuh wangin kan pa chuni tura ka ngai maya ka in thing har mit nuai nuwa chunga kan pa ka vain chuan kan pa chu a har lo ti ka hria chuta kan muna khumong lam ka zuk en chu naw chunga thita kan thiani ngei mai khan uluk em mai hian milo en reng mai ni chu du duain her thein ni la chuan kain khurang hle in kain ringa ma se naw nei hlim ka nia chet vel chu a har sa nen ka du emo du lo emo kanin en tareng mai ni chu rei tak phei zong kanin en kherin karing lova ani chu in herin mit khap kar lekin boruwa ka chu tham ral zui ta ni hemi nuwa hian a thom le ama muemo ka nei ta chuang lova ma se a chung te po ni lo kabul dai daya arin lar kha chu amak ka ti ve reng tin kan kom chak nu chuan min hrilani